Tuirial Hydro Electric Power Project siamna a ram lakah dik lo taka zangna dawmna latu mi paruk te chu Special Court chuan kum khat theuh tang tur leh cheng nuaih 20 theuh chawi turin a hrem a. Ram lakna tura ram pass lem 44 siama zangna dawmna pek zat chu cheng nuaih 200 singa sangruk zali 75 a ni. Thiam loh chang mi paruk te chu Si Vanlalchhuana Electric Veng Aizawl, Saiai Thanga Tuithiang, Si Rokhumi Durtlang, Lalduama Durtlang Leitan, Ke Lalrawna Champhai Bethel, PC Lalthazawi Durtlang Leitan leh Ke Darkunga ITI Veng te an ni. Zangna dawmna buaipuitu Sorkar Officer H Lianzela MCS leh Saipum vcp hlui Lalrinsanga te erawh chu thiam chan tir an ni thung a ni. Tuirial Hydel Project chungchanga zangna dawmna thubuaiah hian thubuai nei mi pakua zinga paruk chu Special Judge HTC Lalrinchana'n February ni sarih tho leh ni khan thiam loh a chan tir tawh a, court thutlukna puan zawh veleh jail-ah hruai nghal an ni. Nimin khan court-ah an inlan leh a. Anmahni hremna tur chu chawhnu dar hnih velah Special Judge in a puang a ni. Thubuai hi Central Bureau of Investigation in an chhui a, thiam loh chantira hrem zinga mi Si Vanlalchhuana Electric Veng Aizawl hi Chief Minister Pu Zoramthanga unaupa a ni. Mi paruk te chu IPC Section 420 hnuaiah kum hnih theuh tang tur leh cheng nuai 10 theuh chawi tura hrem an ni a. Pawisa chawi tur an chawi loh chuan kum nga dang an tan belh ang. IPC Section 467, 468 leh 471 hnuaiah kum hnih theuh tang tur leh cheng nuai 10 theuh chawi tura hrem an ni bawk a. Pawisa chawi tur an chawi loh chuan kum nga dang tan belh tura tih an ni bawk a ni. Court chuan thubuai chi hniha an tan hun tur hi concurrent in a kaltir a. Thubuai chi hniha an tan hun tur chu belhkhawm lovin thubuai chi khata an tan hun tura tia tlak turin a ti a. Zah ngaihna lantir bawkin tun hmain court-ah thiam loh chantirna thubuai an la neih loh vang te, kum upa lam an nih tawh avang te leh natna eng eng emaw nei te an nih hlawm avangin kum khat theuh tang turin a hrem a ni. Pawisa chawi tur erawh chu consecutive a kaltir niin Thubuai chi hniha an chawi tur zat chu belhkhawm a ni a, thubuai chi hniha cheng nuai 10 ve ve chawi tura tih an nih avangin cheng nuai 20 an chawi a ngai dawn a ni. Tuirial Hydel Project siamna tura ram lakah hian zangna dawmna diltu mi 354 an awm a, diltu zinga mi 303 chu ram neitu dik tak an nih laiin mi 49 erawh chu ram pass lem hmanga dilna a ni tih hmuh chu a ni. Pass lem 49 a zangna dawmna pek zat chu nuai 200 singa sangruk 475 a ni a. Chung pass lem siamna ah chuan inhnamhnawih ah mi pakua puh an ni a, paruk chu thiam loh chantirin hrem an ni ta a ni. Court chuan Tuirial Hydel Project atana ram laka zangna dawmna dik lo thubuai a lak thutak chhan tarlangin ram lak thua zangna dawmna felhlel hmanga pawisa dawn hi Mizoram chhunga thil man sang u chuak tak thlen tirtu chhan pakhat a ni a, Mizoram ei bar, sumpai mai bakah mimal chhungkaw khawsak nunphung pawh a nghawng tel a ni, a ti a ni. Court chuan thawhrimna rah mau sama pawisa awlsam, pawisa thlawk hmanga mihring nun hman hi natna chi khat, khawtlang nun mai bakah mimal rinna thlenga nghawng che tak nei thei a ni, a ti a. Politics hrichhia hmanga sorkarna fawng vuantu political party ten thuneihna an hman sual chu India ram mipui rorelna that tawk lohna pakhat a ni tih hun kal tawh atangin zir chhuah theih a nih thu a tarlang a ni. Mizoramah sorkarin ram a lak dawnin ram inleisak leh hralh a hluar hle tih tarlangin court chuan chu chuan mipui sum awmze nei lovin mi hausa duham tak tute emaw pawisa ipa a luh tir thin a, ram hmasawnna hmelma a ni ngei a, chu chu thuneitu ten kan do ngam a tul. Chutiang a nih loh chuan hmalam hun thim tak kan hmachhawn mek tihna a ni ang, a ti bawk a ni. Thiante u, sorkar hnathawh hi a lo a luak chhuak a hausakna tham teh chiamah ka hmuh loh ang hian in lo hmu ve thin em? Thlalak hi en vang vang la, Power and Electricity lama kan Engineer-in-Chief pension ta Pu Si Lianlunga hian. Sakawrtui chhun lamah hian khaw hran a din dawn nge? Mi hausa chin tual chaina tur veng a siam dawn zawk le? Pui mep mep tak a ni. In ropui picnic spot ni awm tak thlam an ti a nih pawhin Aizawl pa tam zawk neih phak loh in ropui a ni a din zo zai hi. A hnathawh hlawh a pension a a lak en hian heti rap rap hi chu a rapthlak ve deuh chu a ni e. Engtiang takin nge a lo tuak chhuah le? A fate income source thlenga chhut pawhin heti lutuka a che hi chu Puaichhiti Sila Rinchhana court hriat chhuah a awl khawp mai. Hming bula engineer awm hi hausakna hnar a lo ni dawn a nih hi. Hausak mai ni lo, a lo a luak chhuak a hausakna. Mak pakhat leh NHIDCL ten Khamrang atanga Sairang inkar kawng a tha thei ang bera an survey duh lova CM in ama survey kawng zawn thar sutlang tura a ti tlat mai hi ngaihtuah tham a ni. Tuirial compensation lakna VC pass lem siama SBI atanga a thingrem hiala pawisa zawn chhuaktu a sawi. CM unaupa CM ngei sumkawl tira insawi. Pawisa a ta a te tih awm tawk a nih a rinawm. An ram an LSC, VC pass chu tlang tura duh vanga CM alignment an tih hial central lamin kawng hlui zawh tura tum hnih ngawt an rawn hriat tur an rawn hriat tir hnu pawha mahni ram pal tlang tir tuma compensation rilru pu tlat an awm a nih chuan hnam hmelma nakin lawka special court tara lama hmachhawn tur kan awm belh leh mahna. Sum itnaah hian chin tawk kan lo nei lo em ai? Lirnghing chungchang Turkey-ah nghing a, hmun zawla awm ten kha ti tak khan an tuar a, lirnghing hlauhawm ber nghing thut theia chhut Mizoram a nih thu puan zar thar leh a ni mek a, tlangramah hian heti takin min sawi se kan ropui lo khawp ang le. Turkey lirnghing tur pawh sawi lawk thei an awm a, Indian geologist ten lirnghing intanna bul lawkah Mizoram an dah a, a la nghing ngei ang. Chutih huna Aizawl tur hi i ngaihtuah ngai em? Ram changkang te chhiatpui mek hi state pachhe fahran chunga thleng tur hian awm lo tak a ni. Epicenter bul lawkah Mizoram min dah a, englai pawha nghing ve theiah min sawi khum mek. Seismic zone pangana Indo-Burmese arc chhunga hnai vai berah Zoram hi rin luh mek kan ni. Kan la ropui lo viau ang. Chutih hunah chuan kawmchhak te insak khir tal hi kan mangkhawng a la ni ang. Tui pipe leh inkalpawhna chhia vangin JCB pawhin hma a lak sawt hleih theih loh khawpin kan vai dawn a, current a thim hmuk ang. Tlangram kan nih avangin kawmchhak inchim chu khawchhak lunglum aiin a nep chuang lo vang. Inchhe ve tak tak te chu in tha tak tak te a zarah kan mang puk puk tho ang. Intanpui tur chuang kan awm dawn lo va, kan kawngpui te chu kan insak huai em em ten a block vek dawn a, kan tui pipe leh power line a chhiang a, Aizawl chu kan ropui dawn lo. Ka unau Turkey leh Syria lirnghing zirmi ten an sawi lawk thlap. Dik taka lo thleng ang hian Indian geologist te thusawi hi kan rin phak baka rapthlak hi kan hma a awm reng mek a. Tual upa, upa nih tuma nun lem lem, politics a tlak tlum tum avanga Assembly House thlenga milem nih tum tlat te hi thil tak takin min sawi hunah chuan mi tak tak zawk an la lang fiah ngei ang le. Tunge ram hmangaih inthlan a lo hnai a, ram leh hnam hmangaih tih thu kan hre chho leh malh malhin a rinawm. Inthlan dawn hnaiah chuan political party hrang hrang ten ram leh hnam hmangaihna thu hi an thunawn lar tak a ni thin. Tlawmngai pawl a bikin yma leh zirlai pawl te pawhin thupuia an neih fo thin a ni a. Yma phei chuan a tawngkam dang, ram leh hnam humhal tiin kumpuan thupuia an neih fo thin. Minawlpui zingah pawh ram leh hnam vei em em tam tak an awm a, mahni thiam dan kawng kawngin ram leh hnam hmangaih hi kan duhin kan tum theuh a ni. Mahse a thu mai hi chuan a chiang lo em em a, duh mah ila ram leh hnam kan hmangaih thiam dan hi a inang lo thei viau awm e. Kan hriat thiam thin dan. Ram leh hnam hmangaihna kan sawi hian ram buai lai, mnf ram muthun lai hi ngaihtuahna a lo lang hmasa a ni fo thin. Tun hnaiah hian Kumpinu ral lian lo kapa Mizoram venghim tura Mizo lal leh pasal tha te chet dan te kan sawi vul thar leh a, chu chuan ram leh hnam hmangaihna leh humhim tumna kan ngaihtuahna chu sangkhat zakua 66 hma lamah min nawr sak a. Mahse mnf movement khan ram leh hnam hmangaihna ngaihtuahna kawngah mi tam zawk rilru a la kaihruai nasa hle. Kum 1960 chhova Mizo thalaite zinga thlit leh kha boruak mai leh phur phur satliahna mai ni lovin ram leh hnam hmangaihna tak tak a ni tih hi hnial rual a ni lo. Kha thliin a chhem te kha Mizoram leh hnam tana hrehawm tuar tura mahni inlum, chhungkua leh hmalam hun thlenga kalsan, nunna hial hlan inhuam tam tak an awm a, mi tam takin an nunna an hlan bawk a ni. Heng martar te hi an zahawmin an ngaihhlutawm tak zet a ni. Rambuai lai boruakin ram leh hnam hmangaihna kan hriat thiam dan min kaihhruai nasat em avangin tun thlengin kan rilruah ram leh hnam hmangaihna hi hnam dang huatna hmanga tih lan ni bera hria tam tak kan awmin a lang. A hnam anga han rik deuh phut a, vai han do te hi kan hriat thiam dan a ni a. Ramria inkahna a thlen lai te khan thalai tam tak khan Mizoram tana an thisen a chhuah kha an chak thak zak mai a ni. Hetianga rik hluaia a huho a ram leh hnam hmangaih hi chu kan thiam hlawm a, mahse khatiang boruak a awm loh chuan Muangleiah hian ram leh hnam kan hmangaihna tih lan kan tum leh mang hauh lo niin a lang. Enge a chhan ni ang le? Mahni office-ah hnathawhna hmunah te ram leh hnam kan hmangaihna tih lan a tul tih kan ngaihtuah ngai loh vang a ni em? Ram leh hnam hmangaih tur hian silai hum emaw, engin emaw a cho phur mamawh tlatin kan inhria a ni em? Ram leh hnam hmangaihna theuh theuh, Ram leh hnam hmangaihna hi a sap tawngin nationalism tiin an sawi thin a. Ram leh hnam hmangaihna sawina hi sap ho hian tawngkam pahnih, nationalism tih leh patriotism tih hi an nei a. Heng tawngkam te hi a awmzia a inhnaih viau na a, a hrang deuh a. Nationalism han ti hi chuan mahni hnam nihna chawi sanga midang aia ropui zawka inngaihna a kawk a, zalenna sual tura bei turin mite a chawk tho va. Patriotism pawh hi ram leh hnam hmangaihna leh inpekna sawina tho a ni a. Rilrua nghet taka inpekna leh mahni inseng chauva thawh chhuahpuina an kawh tir deuh va. A lan chhuah dan pawh midang nek zawng aiin a dam zawng a ni. Hmanah chuan kan hnam dinchhuahna turin Mizo nationalist pasal tha ten silai nen an lo bei tawh a. Tunah chuan ram leh hnam kan hmangaihna kan tihlan theihna leh tihlan dan tur a dang ta. Hmanah chuan silai nena rammuin ram an lo hmangaih a. Tunah chuan chutiang a tul tawh lo va, ram kan hmangaih dan kan tihlan dan tur a danglam tawh a ni. Tunah chuan keimahni inrelbawlna hnuaiah keimahni ngeiin ro kan inrel a, keimahni ngeiin kan kalna ngei tur kawng kan insiam a, ruahmanna kan siam a, kan rorelna leh kan hnathawh hmangin ram leh hnam kan hmangaihna kan tihlan a tul tawh a ni. Tuna Mizoramin a mamawh ram leh hnam hmangaihna chu midang epa zau taka nationalism tia kan sawi aiin a zim zawk. Kan pi leh pute tawngkamin dam leh tlang khatah thi leh ruam khatah a sap tawnga patriotism hi a ni. Kan dam khaw chhuahna tur chu kan ram hi kan ram, kan ta a ni tih hriatna thinlung tak tak nei a, chumi atanga hna thawh chu a ni. Engtin nge ram leh hnam hmangaihna kan tih lan ang? Hlawhfa rilru ni lo neitu rilru pu chunga mahni awmna hmun theuhah, mahni hna theuhah rinawm taka thawh Sum um vang chauh ni lova kan ram tan ke leh ka thlah te tan thawk ka ni tih inhre chunga kan theihna sang ber kan pek theuh hi ram leh hnam kan hmangaihna tih lanna tha ber a ni. Mizorama ram leh hnam hmangaihna kan lantir dan langsar ber hnam dang ngaihtheih loh ngawt pawh hi Mizoram dinchhuah nan a tawk lo. Thinlunga neitu rilru put kan mamawh a ni. Assam hian kan ram min chuh miah lo se, vai hian min rawn chim lo mah se, Mizoram hian neitu thinlung pua thahnem ngai leh hmangaih taka thawktu a nei loh chuan keimahni leh keimahni kan intiboral tho tho vang. Mahni ta anga kan ngaih loh chuan kan chenna ram leh lui kan ti chireu anga, nungcha te kan suat anga, kan ram hi chenna tlak lovah kan siam tho tho vang. Mahni hnampuite duhsakna thinlung nena thawk a, Kan ram kan hmangaih loh chuan kan chipuite an cher tawlh tawlh ang a, a thau sawktute chu hnam dang an ni tho tho ang a, a tawpah keimahni thlengin min lem zo vek mai ang. Mizote hi India hnuaiah la awm mai la, mahniin rel bawl theihin kan awm a, kan Assembly House-a roreltute chu Mizo deuh vek an ni a, kan sorkar office lian leh office-ah pawh a thawktu chu a tam ber Mizo kan ni. Kan damdawi inah te, kan school-ah te, zirna insangah te pawh a thawktu tam ber chu Mizo kan ni. Keimahni ngeiin kan ramah ro kan inrel mek a, ram leh hnam hmangaihtu thawhin kan thawk em? Mahni tang hma hai avanga Mizoram leh a chhunga cheng mipuite a nghawng dan tur pawh ngaihtuah miah lova hmalakna, hmathlir nei lova rorel, mahni hlawkna tura Mizoram leh mahni chipui ngei hralh duhna, mahni chipui ngeite duhsak loh, mahni hna a rinawm loh te hi ram leh hnam hmangaih lo zia a ni. Ram leh hnam hmangaihtu tak tak chu an thil tihah a lang thin. Ram hruaitu atana in candidate te pawh enge an lo tih tawh lo chi kila ram leh hnam hmangaihtu dik tak thlan chhuah i tum ang u. Ram leh hnam kan hmangaihna chu Assembly House a kan rorelna ah te, kan sorkar hna thawhna ah te, damdawi in leh zirna ina kan Mizopui ngei te rawng kan bawlna ah te, kan sumdawnna ah te hian kan ti lang tur a ni dawn lawm ni? Kan hnathawh chhan kan dam chhan hi Mizoram tana fahrin man hla ni mawlh teh se. Chu chu kan rinna nen pawh a inmil hle a ni. Ram chu Lalpa ta a ni si a. I ram leh hnam a boral chuan nang lei chhungte inhim bik lovang.